Di Diki thla ziaktu Thamawia Hmar Leiri. Di Diki hmeichhe fel tak, zakzum leh ngawichawi tak mai a ni a. Chhungkaw khawsak harsa ve tak, Pu Kapa leh Pi Sangi te fa neih chhun a ni. Pu Kapa hi Manipur lam atanga hnathawh tur zawnga lo kal a ni a. Tichuan, hmeichhe baihvai ve tak mai Pi Sangi nen hian intawngin an innei ta a. Nupa hlim tak niin fa duhawm tak mai an nei ta a ni. Mahse, thla khat em pawh a la ral hma chuan Pu Kapa chu a hnathawhna hmunah che sualin a boral ta hlauh mai a, nufa khawngaihthlak tak chu an va ni em. Nausen thla khat pawh la tling lo pawm tan chuan ei han dap ngaihna reng reng a awm si lo. Khawtlangin theihtawp chawhin an chhawm dawl a, hun eng emaw chen chu an thenawmte chuan awmpuiin an enkawl a, tiang reng reng chuan kum khat a lo vei ta reng mai. Pi Sangi pawn hna te a thawk ve leh thei tawh bawk a, anmahni inah chuan awm hran tumin an inseng lut ve leh ta rawi a. Mi khawngaih a hlawh a, inhlawhna mai bakah thil pek pawh an dawng ve reng mai. Kum riat lai a lo liam hnu chuan a hriselna chu a tha lo tan a. Thla khat chuang zet khum beta a nat hnu chuan a taksa in a tlin ta lo a. A fanu a hmangaih em em, amah anga beihvai taka a awm tur chu phal loin kalsan hreh hle mah se tih theih a nei tawh si lo. Aw, hringnun hi a nun a va rawng ngai em? A nu, a pa, in fanu hi engtin nge ka awm ang? Zanah khawiah nge ka mut ang? Min kuah luma min duattu tur an awm tawh dawn lo asin. Ka sual vang ami min kalsan. Mahse, I fel min tih thin kha. Nu, lo tho leh rawh. Tinge tiang hian i awm? Ngaiin tapin au lawm lawm thin mahse, he khawvel nun rawngah hian chhanna a hmu tawh dawn si lo, a va leinat awm tak em? Naupang khawngaihthlak enkawltu nei lo chu an thenawmpa Pu Rama te chuan an awmpui ta a, duat tak maiin an fate nen an en hrang ngai lo. Kum khat hnuah chuan Pu Ramate chuan mikhual an nei ta tlat mai. An zinga pakhat chuan Pi Sangi, Didiki nu nena an inlei chin dan chu sawiin Didiki pawh chu an tunu a nih thu te, an hnena awm tur leh an mawhphurhna a nih thu te a sawi a. A nihna takah chuan an inlei chin dan hi a hla tawh ang reng hle a. Pu Ramate nupa pawh chuan an remti vak lo. Mahse, Annin chhungkaw lam tan chhanah an hmang si, a tawpah chuan Didiki thu thu ni rawh se, an ti ta a. Didiki school bang chu a lo haw a, thil awmzia te an han hrilh a. Ani, naupang a mai chu a hrilh hei hle mai, in thu thu a ni mai, mikhualpa chuan a pu tur a nih thu te leh an duat tur tu te chu a sawi a, Thil pawimawh tur hrang hrang te an ti fel a, a tuk zingah chuan a pute hnena awm tur chuan a inhruai chhuak ta a. Darkar nga lai motor a an tlan hnu chuan an thleng a, inchhungah an lut a, a kawm rual awm lek hmeichhe naupang hi a lo awm ve bawk a, an fel a, an duat khawp mai. Ani pawh a tlangnel chho ve zel a, a unau nu thar nen pawh chuan an inkawm ngaih khawp mai. Hun a lo liam zel a, mahse a tir ang reng chu a ni ta hauh lo. A nun a chep tial tial a, mahnia ṭah keuh keuh chang a tawng ta fo mai. A unaunu anga a en chu hostel-ah an dah ta daih bawk si a, inchhunga tih tur ṭul zawng zawng chu a kut a ni ta vek mai. School te chu han kal ve bawk mahse lehkha zirna hun a nei mang lo. Nitei tia a koh mai ṭhin. Pasal thena lo let leh chuan a thil tihsual chang ran ang mai hian tihsual hlek a neih chu a lo hmu kar a, a hrawk zui a, kut te hial a thlak ta fo mai. A kum te a lo tam ve zel a, kum 16 a tlin ni chiah zingah chuan an hmu zo ta lo a. An zawn an zawn hnu chuan an khawdai kham sang tak hnuaiah chuan a ruang an hmu ta a. A taksa a sawhchhe nasa hle a, a mitmu te pawh a keh hial a, amah a che sual palh angin sawi a ni. Aw le, a tawngtute ngeiin min hrilh chu sawi tan ang aw. A pianna khua a chhuahsan taka tlangval pakhatin a tawn min hrilh chu. Thla a eng ruih a, kan tih dan pangaiin thiante nen thlanmualah zu kan in a, ka in tam lem lo, mahse damdawi hi kan ei tel bawk a, kan nawi tlang khawp mai. Mu leh mal ka hre vak lo, mahni tal tal chuan kan tal a, ka rui chat thla chu min lo haw san vek a, Ka harh chhuah chuan keimah chauhin thlan chungah hian ka lo mu reng a, thli a thaw heuh heuh a, ka rui buai khan ka kawr te ka lo phelh vek emaw ni, kawr pawh ka ha lo. A vawt var var khawp mai. Engtik hun nge pawh ka hre lo, ka la ni deuh chhu bawk a, haw mai tuma ka ding chiah chu Pi Sangi thlan Didikinu thlanah chuan mi thu awm tlatin ka hria a, ka thiante an nih ringin zu heh ho haw ang u a vawt si ka ti a, mahse min chhang lo. Ka la ni deuh chuai bawk nen ka mit vai a nih ringin ka mit ka nuai a, mahse a la thu reng a. Kan kal fo na a nih avangin hlauhna pawh engmah ka nei lem lo. Ka va kal hnai a, hmeichhe tap ri ka hre ta a. Chhungte thi ngaiin a tap a nih dawn hi ka ti a, ka damdawi ruih la reh fel lo nen in la polite deuhin ka va pan a. Mami, Aw, thiannu, i lung a van chhe ve, hawh, haw tawh ang hmiang ka tih chuan min chhang lo, a tap chu a tawp hmak a. Muang chang hian a rawn hawi a, ka mit vai chu a ni si lo a maw? Mihring dam lai hmel a pu lo, a dang vek a, mitmu mumal pawh a nei lo, ka rak nghal tuar a, ka harh kawk kawk mai. Ka ding khur zawih zawih a, ka tlan thut a, ding chungin min lo thlir reng a. Engtin nge in ka thlen ka hre mumal lo, kawngka pawh kal loin room ah ka tlan lut nghal rawk rawk a, khua a var har ka ti lutuk. A tukah ka thiante bulah ka sawi a, an awih lutuk lo, i rui buai a nih chu min tihsak a. Mahse, khatih lai khan khatiang em em a thil hmu sual tur khawp chuan ka rui tawh lo, ka hmu chiang lutuk a ti ve tlat. He mi zan hi Didiki boral zan kha a ni. He mi zan vek hian Pu Rama te chhung a nu in a boral san hnua enkawltu hmasa zawk te chu a lo tlawh bawk a. Pu Rama te chhung tawn. Nu ber chuan ti hian a sawi a, thla bial zan a ni a, a eng nuam khawp mai. A tuk chu Didiki pian cham a nih avangin present tur te kan lei a, zingah thawh te kan hei palh takin tiin kan thil thawn tur chu zanah driver hnenah ka va pe a. Khawkar te a hla a, zin chhuah a harsa bawk si a. Kum thum lai chu a pa nen hian kan hmu tawh lo. Ditiki hian Pu Rama te nupa hi ka nu ka pa tiin a ko ve mai thin. Zan dar kual leh chan ve velah chuan kan mu a, chhun lama kan chauh deuh avangin ka muhil vat a. He mi zan hian an fanu Bawi chu a pute inah a riak a. Tui taka ka mu chu min ko awm tlatin ka hria a, ka mang hriat deuh ruai ruai a, ka harh zui a, sana ka han en a. Zing dar li leh minute 15 chiah a lo ni. Pawn lamah chuan nu tia min koh ri hi ka hria a, Bawi hi lo haw a tum a maw ni, a la hma nen tiin a pa pawh kai tho lem lo chuan ka tho ta a, Nu, lo hawng teh, Kawngka chu a rawn sawi ri dawt dawt a, Ka lo kal, tinge i lo va haw hma ve, khua pawh a la var si lo va, khatin pawng paw sawi vak vak suh ka ti phei mawlh mawlh a, mahse kawngka ka thlen dawn hnaih chuan Bawihi aw a ang lo ka ti ta riau mai, ka tim deuh a, ka ding chawt a, ka din takah chuan thawm chu a reh zui ve hmak a, ka hlau rilru khawp mai. Bawihi, Muanpui, Nangmah em ni? ka ti a, mahse chhanna ka dawng lo. A reh tlawk tlawk mai a ni. Mak ka ti hle mai. Kan pa ka va kai tho a, kan va kal leh chuan kan kawngkapui chu a lo inhawng hiau a, kei chuan ka hlau hle tawh. Kan pa chuan misual tu emaw a nih ringin Mama kha va ngaihtuah vat rawh a ti a, hmanhmawh deuhin kan fapa mutna chu ka pan a, kawngka chu tlem a lo inhawng a, hmanhmawh deuhin ka lut nghal rawk rawk a, ka rei maw? Eng thil nge ni ngai? Ka fapa chu khumah tui takin a muhil a, mahse a mutna bul dawhkanah chuan min hnungchhawng zawngin hmeichhe pakhat sam pheng zet leh Thawmhnaw bal hrip hrep ha hi a lo thu a nih chu. Ka au thawt a, chu veleh muang changin a rawn hawi a, min rawn nuih ver ver a, a ni thei lo. Enge thil awmzia, enge i tih ka ti chul mai a. Min chhan tum ni awm taka a awm lai chuan kan pa chu enge enge tiin a lo tlan lut a, ani pawh chu a ding chawt a. Ka hnawh sak hmak ang mai hian a ngawi hmak mai. Mihring damlai hmel a pu tawh lo a, min hmuh nan mitmu a nei tawh lo. Tunge a nih hriat theih a ni lo a, a cherin a bawrchhawr hle bawk. Kan fapa erawh chu a rawn harh reng reng lo. Tiang khawpa kan thawm a na chung pawha a harh lo chu thil mak tak a ni. Chu hmeichhe bawrchhawr leh rap awm tak chu a ding a, Kan fapa mutnaah chuan zuk kunin a biangah chuan zuk khawih a tum a, Chu veleh, khawih reng reng suh, kal bo rawh, helaiah hian rawn tih tur i nei lo tiin kan pa chu a au ta thawt a. Chutah a rawn hawi chhuak leh a, Aw, Didik ka nau, ka fanu, a va mak ngai ve, Didiki damlai hmel ngei chu a lo lang ta. Ṭah chhuak em em hmel hi a pu a, mahse a hma boruak khan a zir tawh lo. Kal bo rawh, kal bo nghal rawh tih chu a ri zui nghal thawt a. Chu veleh lungchhiat hmel zetin a rawn hawi a, tukverh chu a inhawng rawp a, a bo zui ta daih a. Ka tha a khur zawih zawih a, ka tlu hnawk a, ka aa ruai mai. Ka hriat leh chuan khumah ka lo mu a, kan pa leh ka fapa hian min lo hmet nawk nawk a, tuiin min dem bawk a, Nu, ngatinge ti hian i awm a? Chu zawhna chu chhan a va har tak em. A pa chuan, I tawngvai nasa lutuk a, kan lo en che a, mahse a lu a hei thut a, a tlu a nih hi, tiin inthiam loh hmel zet hian min lo chhan zak a. Ni e, chawp leh chila fate hnena dawt chiang lutuk hrilh chu a inthiam awm loh reng a ni. Mahse, a tul tlat si. Khua a lo var tan a, Didiki chungah thil tha lo tak a thleng a ni tih kan ring ta a. A chhungte chu pehhel takin kan va bia a, vawiin a piancham te a ni si a, khawvar hlema rawn biak kan duh a, kan ti a. Phur loh hmel zetin hmeichhe aw chuan, Aw le, kan pe ang e. Mahse, kan hlauhthawn ang ngeiin biak tur a awm ta lo. A room-ah hmuh tur a awm lo. Minute 10 hnu velah min rawn be leh a, a awmna chin an hriat loh thu chu an rawn sawi ta a. Insiama kal ve nghal mai kan rilruk a, mahse, thingtlang khua kan ni a, motor hman mai tur kan hre si lo. Sumo service lah a lo full vek tawh si. Kan mang ang hle mai. Bawi pawh a lo haw phei a, ro han rel dan a vang hle mai. Zing dar nga leh minute 15 velah chuan chaw ei dawhkan kilin kan thu bial thap mai a, kan fate chuan an mumang an sawi chhuak ta a. Kan fapa kum 14 mi chuan tihian a sawi a, Nu, ka mumangah Audi Diki chu ka hmu asin, ka mutna bulah hian a lo thu a, kan tet laia a tih ang khan thawnthu min hrilh a, a zai ret ret a, a nui ver ver a, mahse a mittui a lo tla zawih zawih a, a chhan ka zawt a, min hrilh dawn emaw ka ti a. A tho thut a, a chhuak daih a, a ti a. Kan fanu Muanpuii Bawi chuan tihian a sawi ve a, Kei pawh ka hmu alawm, nizan khan Api bulah ka mu a, ka mumangah pawh tiang chiah chiah chuan ka lo hmu a. Chuan ka inlet chu ka bulah hian Didiki a lo mu reng a, min nuih ver ver a, min lo kuah a, ka kuah ve bawk a. U, ka ngai thei lutuk che a, kan tet laia inngheng riala kan mut thin lai kha ka ngai lutuk, min ngai ve thin ang tiraw? Ih maw, tlan bo a, in bula lo awm leh daih hi ka chak thei lutuk, mahse, chutiang chu ka ti ngam bawk si lo. In inah ka lo kal a, mahse maw? A tap faih faih a, Apa in, chhuak rawh, kal bo nghal rawh min ti a, U, nang chuan min hau ve suh aw, ih maw, min lo hruaitu te kha Apu leh Api chu an fel tho a, mahse Nitei hian min duat lo lutuk a, U, nang chu awm la, min chhan thin ang tiraw a ti a, a tap hlerh hlerh a. Kei pawh ka tap a, mah mate, kei pawn ka ngai lutuk che, haw tawh lo la, kan bulah lo awm leh tawh rawh aw, i birthday present tur pawh lo thawn che kan lo tum asin, ka ti a, a ṭah chhuak lutuk chu a insum thei lo a, a ṭap hawm hawm a, U, min ngaidam rawh aw, ka dawng thei tawh lo ang, a ti a, a ṭawng hlei thei tawh lo, ngatinge mate? Ih maw u, a hrehawm lutuk a, kham sang deuhah A tih lai mekin ka phone ri in min ti harh a, a pa phone a lo ni a, hmanhmawh deuhin kan lo phei a, chuan tunah ka mumang kha ka rilruah a lo awm leh zawk a, a ti a. Chutia Bawiin a mumang a sawi takah chuan ka tap lo thei lo, Diki Ka nau, ka fanu, min lo tlawh a ni maw? Min ngaidam rawh aw, Bawihi, mumanga a sawi zawh hman tak loh kham sang deuh tih chu kan rilruah a lian ta hle mai a. Kan pa chuan a awmna chhungte chu a va be nghal a, In khawbul velah kham a awm em? Han en vat teh u, a ti nghal rawt mai a, mak an rawn ti ang reng khawp mai. A hnu lawkah chuan an khawdai khamah a ruang an chhar thu min rawn hrilh ta a. Min rawn betu chuan mak min rawn tih hmel hle mai. A mak ve reng bawk a. Tichuan, kan harsatna te chu hrethiamin khawtlang hruaituten min buaipui a, motor hman tur te chu min zawn hmuhsak ta hlauh a. Kan chhung chuan kan kal ta vek a, min zuia min kalpuitu an awm ve bawk a. Hei hi Pu Rama nupui Pi Sawmtluangin an chhungkuain an tawn dan a sawi a ni. Amah ti duh dah a, hrehawm taka awmtirtu khan eng tak engtin tak tawng ve ang maw? Khawhar inriak tlangval ho pawn sawi neuh neuh an nei a, tlangval pakhat chuan tihian a sawi a. A zan khatnaah chuan an chhung zinga mi Uma Engi, Di Dikinitei chu vawi thum lai a rawn ṭe ṭhawt ṭhawt a, kan in en hrek hrek a, mahse thawm dang kan hriat zui tak loh avangin kan mu ṭha leh mai a. Zanlai velah chuan ka harh hlawl a, mut dawna current kan off vek chu a lo eng ut mai. An choka hnaih lama mu kan thiante pahnih chu an lo thu a, an tang hru mai a, eng nge maw an hriat ni tia ka ngaihtuah lai chuan choka lamah chuan thawm ka hre ve ta. Harsa deuh taka thaw hrawp hrawp ri hi a ang ber awm a ti nuam lo kher mai. Thawm chu a reh a, mahse rei lo te ah Pawn lamah chuan a rawn ri leh tan ta. In hi a tlan hual ni berin ka hria. Mahse, mihring pangngai tan chuan khatianga chak khan a tlan theih loh hrim hrim. Midang ho chu an la muhil vek a, keini ho pathum chu kan phawk hra ta mai. Chutia a tlan kual chu ka mutna zawnah tak hian a ding chat a, A thaw halh halh mai a, ka lu zawna tukverh chu a ri rawk rawk a, a kalhna chu a inhawng thei mai dawnin ka hria a, ka khur hlawk hlawk mai. Ka bula mu chu ka kai tho ta ringawt a, thawm chu a reh leh daih si. Mahse, ka awmdan a hmuh chuan a ngaih a tha bik lo a, thil awmdan chu ka hrilh ta vek a. Thawm a awm leh tak mai lo avang chuan kan mu tha leh ta hlawm a, mut a lo chhuak bawk nen a hnu deuhah chuan ka lo muhil ve sek a ni ang. Chiang deuhin ka harh leh ta hlawl mai. Ka mutna lam current chu a lo thim leh vek tawh, choka lam chu a eng ut a, an tui dehna bul tukverh chu a ri rawk rawk a, ka inbeng kang hret a, mahse parda a inzar avangin enge tih chiah chu ka va hmu thei lo. Tukverh chu a inhawng ta tih hriat tak mai hian parda chu thli in a rawn chhem leng ta der der a, thli thawri hriat tur dang a awm si lo. Khati taka parda a rawn chhem leng kha mak tak a ni. Parda thli in a rawn chhen len kara ka thil va hmuh chu ka van rap em, tun thleng hian ka mitthla ah fiah takin ka la hmu thei. Choka lam current eng in a chhun phak chinah chuan kan mithi ngei mai Didiki chu a lo ding a, amah chu a dang vek a, a sam a thurin a bawr chhawr lutuk. Chutia ka en reng lai chuan a mitmu chu hawlh keh sawk ang mai a ni. A mit atang chuan thisen a rawn luang chhuak nghal nguai nguai a, ka rap lutuk. Ka bula mu chu ka sawi nawk nawk a, A rawn harh a, Enge, enge? a rawn tih chuan ka tawng hlei thei tawh lo. Ka aw a khur dawt dawt a, ka awmah hian min sep lawp lawp ni berin ka hria. Ka thil hmuhna lam chu ka kawk tawp a, ani pawn a hmu ve ta. A phu dawr a, a ṭe ṭhawt a, min rawn nek vak bawk a, Ka lu chu bangah ka tauh ri bur mai. Chu veleh thli in parda a chhem len chu a ta thla a, a lang thei ta lo. Kan thawmah chuan midang an lo harh a, kan awmdan min hmuh chuan an phawk nghal hru mai a. Ka thianpa lah chuan kan thil hmuh chu a sawi nghal mawlh mawlh mai si. A naupang deuh phei chu an tawm nghal chawih chawih mai a, tuman mut leh zai reng kan rel thei tawh lo. Kan thu thap mai a, inneitute chhung tih harh kan hlau si a, thawm dim deuhin kan zinga pathum chuan kan thil hmuhna lam chu an va en fih a, mahse tukverh pawh chu a lo inkalh tha leh thlap bawk si. In hmu sual a ni lo maw? min ti a, mahse kan hmu sual lo, a chiang lutuk tlat. A then chu an mu leh a, mahse a zat ve vel chu kan la thu thap mai. Minute nga vel awr chauh a la liam ang tih ah chuan Uma Engi chu a rawn rak leh ta chiam mai a, kan tho vat a, a chhungte an lo tho bawk a, a mutna kan va thleng chu bang kilah hian hmai hupin a lo thu khur zawih zawih a, ka thianpa nen chuan kan in en a, kan ngaihdan chu a in an hmel khawp mai. A hmu ve a nih dawn hi tih chu kan pawm thlap mai. A chhungte chuan, Enge ni a, lo tho teh tia va kaihthawh an tum pawh chuan, Ka duh lo, ka duh lo a ti vak vak ringawt a, kan lo thlir ve thap ringawt mai. A hnu deuhah chuan a rawn hawi chhuak ve ta a, a tap pur mai a, mahse enge a hmuh chu a sawi reng reng lo. A nu leh pa mutna lamah chuan mu turin an inhruai phei ta a, zan nuam lo tak chu a va ni em. A then chu an mu leh nghal mai a, mahse ka thianpa leh ka piah mi pathum nen chuan kan mu tawh lo, kan thu tlei var thak mai. Khua a lo var a, rilru te pawh a thlamuang leh ta deuh a, zan lama thil thleng chu a lo darh zau hman hle a, zawhna ka dawng leh nawlh thin, mahse ka chhang tha duh lo. An ti mai mai a nih chu ka ti a. Ni a tla a, mahse zan thla eng chuar a rawn chhunzawm ve leh nghal zat a, hemi zan hian riah luh leh chu ka hreh tawh ngang mai, riah loh mai te chu ka duh rum rum tawh a, Mahse, thil ni theiin ka hre chiah si lo. Phur lo zet chuan ka thianpa chu ka sawm phei pah a, ani chuan chhuan lam siamin riah a lo tum ta reng reng lo mai. Ka riak bik lo mai dawn em mawni le aw, mahse, anmahni chhung pawh an khawngaihthlak alawm le, bakah mipa alawm ka nih tiin ka intipau khauh lui hram hram a. Zan dar kual e chanve velah mu turin khawhar in kan riahna lam chu ka pan a, an thenawm hnai midang haw hnu a awm fual deuh te mi panga vel chu an lo la awm a, kan mutna pawh an lo phah diam a, mahse ka hawi kual a, tlangval riak ve tur dang hmel reng reng ka hmu ta lo. Ka rilru a nuam lo khawp mai, mahse an la rawn haw lo mai mai a ni ang tiin ka inhnem a. An inleng te pawh haw an tum ta, la leng reng se ka ti asin mawle. Mahse an chhuah hma hret chuan khawhar ina riak ve mi panga chu an rawn haw ta hlauh a, ka van lawm tak em. An inleng te chuan min hawsan ta a, Keini ho pawh chu kan mu ta thap a, ka butna bul hnaia mu ve ho kha an la rawn haw ve tlat lo mai. Zan dar sawm a ni tep tawh, pawn lamah chuan kal thawm ka hre ta a, kan thiante rawn haw tur a nih ringin beisei takin ka lo thlir a, varanda a an thingzei chhuat phah chu rah tih hriat tak hian a chik tat tat a, Mahse, inchhunga rawn lut lo chuan a reh leh ta daih a, zep loah chuan ka hlau leh tan der tawh. Ka piah deuha midang mu ve ho lah chu an inlu khup a, an puan sin hnuaiah chuan phone an hmet eng phut phut hlawm a, engmah an hre ve lo a ni maw? A hnu lawkah chuan thawm a rawn awm leh a, midang pathum an rawn haw leh a, ka bul hnai deuha mu an ni bawk a, Ka thlamuang ve leh ta deuh. Midang ho chu an rawn riak ngam ta lo a ni ang, ka ti rilru a. Thawm dang engmah ka hre zui ta lo bawk a, mut duh tih takah ka lo muhil ve leh ta mai. Ka muhil dawn siar siar tihah chuan eng emawni hian min ti harh zawk a, ka phone ah chuan zan dar khat leh minute 37 a ni. Muthilh leh kan tum ngial thin a, mahse ka muhil leh thei ta reng reng lo mai. Ka meng kar mai a, a hma zana ka thil hmuh te chu ka mitthla ah a rawn lang uai uai a, ka mur leh chuai chuai thin. Eng tak rawn thleng leh ang maw? Kawngkapui lamah chuan thuawm a rawn awm leh ta. An thing zei phah chu a chik leh ta ṭat ṭat mai. Ka in lukhup a, ka dak chhuak ngam tawh lo. Chutih rualin ka en lo ngam bawk si lo. Zawi te a kawngka inhawng chik rat rat chu ka hria a. Ka rizai chu ka mit zawn lek hi ka keu dek dek a, chutrang chuan ngam leh ngam lovin ka han melh ṭawk ṭawk a. Aw, ka va han duh lo ber mai em, ka thlan chu a rawn bawl nghal ṭuam ṭuam a, ka khur nghal chu a ni der mai. Didiki ngei mai kha khama a tlak a, a inthuamna ang chiah khan a inthuam a, a kawr fual hak chu a ṭet hnuang a, thil hnawk eng eng emaw hi a khai nuaih bawk a, a hmai chu a kakin A khem nuan a, thisen a kawi nuaih bawk a, inchhungah chuan a rawn lut ta. Mahse, a ke in a kal reng reng lo. Chhuat rap deuh tho si hian a tawlh ni maiin ka hria. Ka en ngam tawh lo, ka in lukhup a, chet chu sawi loh, thawk pawh ka thaw ngam meuh lo a ni ber e. Ka tirilah hian ka khur zawih zawih mai a ni. An mutna pindan lamah chuan a kal pheiin ka hria a, hlau chung chung chuan ka rizei ka keu a, ka va bih leh hram a. Ka rei, a sam thur leh buar chuar tak chu a lo pawt thla tawn tawn a, an mutna pindana a luh dawn chiah chuan ka hlau lutuk chu ka chil lem zawngin ka hrawk lam atangin thawm a rawn chhuak ta tlat mai. Chu veleh a ding a, Ka lam a rawn hawi a, uluk zet hian min rawn thlek a, a sam zai a pawh thlak, a kuta a hum nuaih chuan min rawn vawm a, ka rap lutuk, ka in lukhup nghal a, ka hawi chhuak ngam tawh lo, a van hrehawm tak em. A hnu lawkah chuan Uma Engi chu a rawn au leh ta tuar mai a, midang ho pawh an lo harh a, midang thawm ka hriat takah chuan ka dak chhuak ve leh ta a. Mahse, ka thil hmuh chuan min ti phu nasa lutuk. Ka hmai bul lawkah min rawn vawmna sam zai kha a lo awm nuaih mai. Kan inkarah fit 15 vel lai a awm si a, thil mak tak a ni. Uma Engi chu a rawn au leh tuar a, a ri rum rum a, an mutna pindan kawngka chu a rawn nam hawng thuai a, a hawi ah em em a, a meng phawk hru bawk a, dawi deuh tan chuan a hlauhawm thei hialin ka ring. Ka duh lo, ka duh lo, kal bo rawh ka duh lo a ti chul a. Amah kal hualtu awm ang mai hian a vir zuk zuk a, a tawm leh chawih chawih thin a. Engmah lah chu kan hmu ve si lo. Kan va pan hnai a, a chhungte an lo tho bawk a, a rak chul mai a, kan han man bet lui a, a zal ta deuh a, pangngai deuhin a awm zui ve leh ta a. Mahse, a rei lo, Pawnah tlan chhuah a tum a, mahse tlangval riak khawm kan ni hlauh a, a chhuah hmain kan man bet leh ta a. Inchung rangva chu chak deuh a, hmawla hrut hruai ang mai hian a rawn ri tuar mai. Kan ri deuh hlut hlawm a, hei chu kan vaiin kan hre ta. Kan in en hruk hruk hlawm a, kan zinga huai zual deuh chuan chem chu an la lawk a, a thenin thingfak nen pawnah an tlan chhuak bawk a, mahse engmah va hmuh an nei chuang lo. Pa ber chuan tap awt lek lek hian, Dikte, di dik zah ngai, a rawn ti chhuak ta phawng mai a, min ngaidam hram rawh, kan ti dik lo a ni e, a ti a. An chunga thil thleng chu a chhan an hre chiang hle a ni ang. Chuta tang chuan thawm dang kan hre zui ta lo a, Uma Engi erawh chu a thu ngawi reng a, a en ngai a en vung vung a, koh pawhin mi chhanna chang a hre lo. A rawn ding hluai a, min rawn en kual leh thuak thuak hlawm a, a tlan leh ta thut mai a, kan lo inring hmang bawk si lo, kawngka chu a su hawng rawk a, kan um zui nghal a. A tlan chak lutuk kha a mak hle a ni. A tlanna lam kan hre zui tlat lo. Kan insem darh a, a then kawngah an tlan zui a, a thenin in bul vel chu kan zawng kual a. A hnu fe ah chuan an huan mawng theihai buk hnuaia a lo thu chu kan zuk hmu ta a. Hmawlh ni awm tak A vai loh loh hi kan zuk hmu thei a, hmanhmawh deuhin kan tlan thla a, kan thil zuk hmuh chu a va mak ngai em. An vawk chawhawlhna thing atanga siam chuan amah chu a lo invaw pawp pawp mai a, a khup leh a ngal chu a lo duk tluk tawh a, thisen a chhuak zawih zawih bawk a, amah chuan na a ti em em bawk si. A thil ken chu kan laksak vat a, a tap zawih zawih a, tinge khatia i tih kan tih chuan min chhang chuang lo a, kan zawn chho a, khumah kan mut tir a, a ke vel chu an hru fai a, damdawi te an hnawih sak a, mut leh lam reng reng a lang tawh lo. Nu ber chuan zan ina kan thil tawn hi Khawngaih takin min puan zar sak lo hram ang cheu aw tiin min ngen a, keini ho pawh chu puang zar lo turin kan intiam a, he mi hnu hi chuan engmah kan hre zui tawh lo. Mahse, Uma Engi chuan mi pangngai a ang zo ta lo a, tawng nachang pawh hre loin a en ngai a en a, a thu vung vung ringawt tawh mai a ni. A rawn tawng chhuah ve chhunah pawh a zuang thla ta, a bo daih Tih vel chu sawi tur a hriat chhun a ni ta a ni. Puang zar lo turin kan intiam na a, kha mi zan khan kan thawm hre phak an lo awm nual a, bakah Uma eng i awm dan hian mi ngaih a ti tha thei bawk si lo a, engtin tin emaw hre tawk an lo awm leh nual tho mai. Chuan he thil thleng avanga kan ngaihdan nghet tak chu Didiki kha hrehawm nasa tak a tuar avanga mahnia intihlum a ni tih hi ka pawm thlap tiin a sawi a. Aw le, he thil thlengah hian hlauhawm leh thlahrang lam hrim hrim hi ka sawi tum leh sawi chhan a ni lo a, mi beihvai leh chanhai te, khawngaihtu leh hmangaiha enkawltute hlut zia hi zir chhuak ang u. Chu bakah chuan mahni mihringpuite chunga kan thil tih theihna Hman sual hi a pawi a, tih duh dahna leh nek chepna nasa tak tuartute nun hrehawm zia leh chu mi chuan thil tha lo leh pawi zawk a hring chhuak thei a ni tih hi i hre mawlh ang u. Hetiang dinhmuna awm mek te kan hria a nih chuan chhan chhuak vat ang u. Mahni mihringpuite hlutna leh zahawmna pawh zahsak thei lotu chu a nun a hlim ngai lo ang a, engtik niah emaw chuan ama chungah ngei A let hun a la rawn thleng ve ang. A tawp ta. Awle, kan thawnthu chhiar te min lo ngaihhlut sak a, min lo ngaihthlak sak thin tu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi leh a. He channel hi i la subscribe lo a nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak leh hram turin i khawngaihna ka rawn dil leh e. Ka lawm e.